tuntuma kan ngai thak le tur thupui chu ti du da na ti aniang tirko polan Krista iswa pathian ngai saktum te chuan ti du da na te an tur pokang atia Timothea pani na bung thum chang som pani ma se rinom te chuan ti du da na chu lawin mual phona an ngai heklo Christian chung tur tu te hne na chuan mal som na le an tur hun po in abik takin ompui atiam felna awanga ti du da tur tu te chu an eng athole vanram anta anisia miten an hau chawa an ti du da chewa kaming awanga dota soltin renga an hek huna cheu in eng ala tholang lomula nasatakin hlimro vana in loman om nemsia chutiang bokin in ma zol nei omte anti du da thin kha mathaya bunga chang som atanga som pani thimna sipaite doutura in pesilovin tu man pathian rong an bol thelo an sa se chu an chu sak palang ti hlawin tirkau sual te chuan an beido na ni thlemna mi hip thei tak manga pathian laka ti randan zong turin anung changin azil haw mi sual te nen an in sui khomang heng ti hi an hlotlin lo chuan chiale tha hrian na nor turin ti luina man ani mai thin pathian dan mi hring te danin eng ma lova achan tir chu lung in tan te thil nei chan te nun na hial chan te huama hum turin in do na top lo kan ma a ala om do na ni Israel fa te ti boral tura ring lo nam te setenan amang angkhan nakin loka lei thu nei na keng tu te chu pathian mi te ti boral turin aron chok thau le ang mi hring dan siam zoma pathian dan bo che turin mi zong zong ti lui an lani ang pathian dan laka rin om te chu ti nat soi chia le dan bo chia ngai an ni ang nu le pa te u nau te leina te le thian ten an phat sanang mi pui te an lakata pathian tharau lakir len to te chuan sa khongai sakmi ni antum renga sual na lalpan athil tum huat thala tak alen theina tura sualama thahnem angai tirna chuan pathian ta na thahnem ngaina ang viau don ani mi in ngai tlom tlem te an chiale tha hriat na mitam zok ngai dan ne du dan zom lote daudalin setenan thin urna achok chuakang din hun sang le zaom chel tu te chu dan poi salo tu te ne na thok hovin pathian mi te kalin ro an relang an ho sakna te thiam na le fin na te chu chuangin pathian mi te an mu sin na thu an chak chuakang ro rel tu te pastor te le an kau ran member te chuan ti du da turin an phiar ru anga trong ka le khajiak te trong chapau te le mu sin na te in an rin na chu pai sak tumin an awang bum na thu le trong chal tlai mangin mi pui thinurna an chok thawang pathian thu tan chan si lovin bible sabat wong tu te dauda le ne chhe nan an ngai danin an soimar zokang chumi bumna na satak huna chuan fir taka omte an che zia kauran thanna ti chuan thutu te chuan rin chu phatsanin rei tak melma an lo chal to leinat na an nei lo tenen an la tang tlangang boina thupui chu alo nei chuan vantir ko pathumna thucha pom inti tam tak thutak oi konga ti thiang lim lo te chuan an din mun kalsanin daudal tu pol chu an zoma khovel nen in zomin atharau an changa khovel eng atang chuan thil chu an thira
fia na chu alo thanin kong ol sam le langsar chu thang turin anin bua saya mi thilpek dong tha le mi hip thei takte ma na thu tak lom thin tu te chuan an thei na chu mi te buma hroi bonan an hmanga an thian hlui te tan mel malian ber an lo ni ta zoka cholni ser tu te chu an rin na soi fia tura ro rel na ma hroi an ni hunin heng kal sol ho te hi an ma ni beitura setena mi man tangkai ber te lo ni in chanchin dik lo soile thil dik lo ngai to ruwa puin ro rel tu ten kut an lek the nan an la he kang heng mi kal sol te hian huat na sa top te langin an thil ti theina zong zonga an then rual hluite ne chia le huwa in an laka thin urna an chok chhuwa kang chutiang hun chu kan ma loka a om do na ni an zirtir tu ma sa te hne na zo na zo chak taka mi puite an kala heng thil te hi an ni nge yem an ti in rong bol tu te chuan thon thu te an hrila an hlona ti re tur te an chia le tha hriat na lo har me mit tur te in thumam te an hrila ma sei mi tam tak chu mi hring thu nei na satlia maya an lung oi lo awang le lalpanati ti an phut awanga rong bol tu lar tak tak te chu an thu nei na ader thon tak awanga thin urin chung thu cha te chu setena hne na mi angin an soi chia anga chung sual ngai na ho chu fui porin thu cha puang tu te chu demin an la ti du da don ani ti chuan dragon chu mai che chunga chuan a thin ur em ema a thla la om pathian thu pek te zoma isu hretin a thu pom te chu dau turin akalta a thupuan bungsom pani chang som pasari leithil ti theina dragon kai hroina hnuaya in dauna a chuan kau hrantika rin om tlem te ma ni po in veng theilo te chuan in hum himnan pathian an thlanga an ma ni dau tura leithil ti theina te an in pe hun chuan ami ten an to tur boina su man lai ni te thlir tu pathian mi chuan a thlir tha a mitin reng fi an ni hun a hnai ta sakol chin chiana mi nei tir an tumang khovel du dan le ti dan rema kalzel te chuan nui san na te chek sop na te tan tira vo na te le ti hlum ni ai chuan chatuan thun hoya in pek mai chu thil har sa an ngai lovang pathian thu pek le mi hring thu pek in kara in beina anisia heti huna hian kau rana rang ka chak le a ek chia chu thler ran ani to ang pathian ngai sangna dik chu adher nen chuan thler fel hlau ani to ang arsitam tak an en awanga kan ngai san thin te chuan thim lama min la kal sanang kau rana member tin te chu amala endik le fia ani vekang thu tak hriat pui tu anni theinan har satna chen lui tir anni vekang mitam tak chu amal le arang dein ro rel na le thu boy soina te kau anani ang nam siam thanna kal zelin sa khodan an siam chu apui tlin hun chuan ma na thik na le dodal na angkha ti lan ani le ang mi hring ro rel na chuan pathian chawin ani thune na te neya in ngain sarkar thune na mang suala chale tha hrian na zalena ti chia in lung in tan na no chuan le thi thleng hia la hrem na te chu an thu chuwa kal tu te chunga an thlenang pop zui na le akai hroi na chu dana siam ani chuan an chia le tha hrian na hlan du lo tu te le midang ngai dan dik lova in mat du lo tu te hrem nan ti du dana mei pui chu ti al ani le ang he thil sual hi thlentir le ani ang pathian dan choi moi tu te chu setenan ti boral atuma chu ti chung chuan thuoi te chu dan bo che tu te anga heka an om thena kong azonga
pathian za lo tu te khovela pathian ro re na thlen tir tu angin alan ti rang ti du da na ti thu pui noi a hian poimo deuh mai kan hmuwa chu kan ma lo ka thil lo thleng tur he Sunday lo chhuwa dan tur hi sumdong hausa ten kan ti mai ang chu a pathian thu zong kher lo puin khovel lama mi chal lang ten khovel siam that an du na nam siam that an du na ram siam that an du na awanga lung rual na lo nein chu chuan he ko ran poi hi anon sei chodon ne ti chuan Sunday chu ser lui tir na puan aron ni thuai don ne kan ma loka chumi huna chuanin voin nia van tir ko pathum thu cha pom ringa in ngai thu sei tu thatak tak an thu soi thiam wani an tong kam thiam wanga kan ngai san em tam tak te hian thu tak chu kal sanin khovel ro pui du na te khovel ho sak du na tre nom du na te an pe khuna he thu tak hi an na kian san don ti kan mu thei ne chu wang chon kan ma ti du tan lo om tur hi ke ni hian chu ti mai in kan dol zo don lo chu mi chu ani wangin pathian chau chu kan in hum him atana kan man angai pathian kan haya pathian kan ne tlat lo chuan he har san ro thleng tur hi kan ding zo don lo wani chu pathian in a hriat lo ka wangin voini he min no hriat tirs masa hi alom om em a chu wangin ti tak sa din pathian lama ikalang u helaya lungsia thak tak mai chu pathian thu tak hria arong bol tu te jinga mi ni veto rcm tak mo an thu soi thiam awang le an thu soi nun thin em awanga thu tak an mangai riawa kan theta wang te le thu tak awang le pathian mangai na wanga mi tui te lo ta soi to thin te kha ek chia mai an ni zia ala lang don ni ti kan hmuwa chu a kau ran chunga hian soi til na hi aron thleng na sa don em mai ne he kan ma lo ka ti du dan lo om tur hi pathian kau ran te jinga hian ani bik dona pathian kau ran chung mi te ti du da tur kan nia fia tur le soi rem tur kan ni dona wangin abi kin midang song te ai ke ni atha la bang la in ting ngat te hi kanin en fi angai ni achan chu midang te hne na athleng don lo ke ma ani na thleng tur ani wang ni he ti du da na hi mi pathian a om thlat chuan he ti du da ni apum pel thelo wani ti chon helai hen poimo deuh mai kan hmu le chu mi tu po in sual sipaite do tura in pesilovin tu man pathian rongan bol thelo ti hi ani voinia rong bol tu member song te poi rong bol tu vakan nia kan va hian thu tak hria thu tak pom kan in tia ma se sual sipaite le an thil ti te ero kan do tu chong lo sual sipaite le an thil ti te kan ngai na em kan duwa mi sual te ero kan mu theilo em a thil sual ti ko reina thiang nim na dalang chi te poni sela ati lo bang chi ti kan mu chuan phul takin kan ena kan soi sel kan soi chepong ponga ma se an ma ni kham pathian mai ni ti ngai to lovin an thil sual ti atanga sim tir tumna po nei lovin ke ni ai chak lo zo wa kan da kan lom kan ti jok mai neng chu an thil thalo ti kha soi nuam te kan ti ta em mai ni khatiang ang kan ni chuan kan ma ti du da na chu soi lo nakin luka he thu takhi ke ma ni nge po hen kan kal san don ani ali so krisa kan misual te apola misual te chu an su na tanga chan dama tumani zoka ke ni ero chuan misual te kan hoa sual ero kan ngai na si biegena pulpit chum duma sermon thin te pon lebru kan hre to lova sum le pai mu thena tur ni chuan kalmai kan hre lo thin kan du song po kan ti mai du thin kan hlim song te ti mai kan hre to lovani poisa hian min van ti a to tak em kar masalama kan share to akhan sedena chuan sumle pai du na te hausak na te le ni te na in chei du na in mi hring te thinlunga ti lo khata ti kan share ang khan ni te na in chei moi kan duwa chumi tu chon sumle pai kan nei tamalo nga ya sumle pai kan zon trak chan hi kan ei le bar zon na ngorngora tan pone to lovin kan khovel sile fen moi le changkang le thazo kan nei thenan te rual kan elna ani to tat awangin pathian thu hi pathum na vela hian kan da ta ni en alang hetiang ani chuan kan ma ti du da na lo om tur setenan abe tu te jenga hian kan tel velowang ti hi achiang ane achan chu
bularon in chan dek dek angani chinang suyang khan khatenga buai tha hiang thlen theina thil thlen ai chuan khateng ho wasong mai kha mi tam takin an du don ti kan chiar tong khan chung zinga chuan olsam takin khovel ngaina tu mel that kan ti teang mel that ngaina lar ngaina hausak ngaina mi te fakle choi moi ni ngaina ho chu olsam takin an tu don ti achiang ani chu wangin keini ero Isu Krista rinna iso nget latang u Isu Krista zung ikai latang u Isu Krista zung kai lo zong song te chu soitil ti du da khona hian an ni fek don ni chu wain a soitila trasinga ti du da na lo thena wanga lau le khura phatsan tu jinga telova mi ten keima awanga an hau chawa do ta soltin reng an hek huna cheu lim takin omro wana in lo mana tam sia ti a chu wana lo man tam tak chu dong tu kan ni ve thau thena turin lalpan he thu cha nga thatu zong zong te mal mi sop sak theu ro se amen